Ole ka chene la ka lo lom le ve ka che u tun ka video last video in buang khanin champhai te ridil te kan han kal ve a kha toy te in ron comment ka du a achan chu mizoram akti aizola changkhanin direct in champhai kan han kala chuan champhai thlen ma khan topic of kan sarkha alo oma chu chu heta changa ser chip kan zin pu in ser chip kong masa heta englo lama changa kan kal khanin topic of kan sarkha kan mu chin bok ta khata khan thla te kala a ma pu in englawa te po ka facebook a te po kala post to ta chuan tun tuma mi po hi facebook a ka post a achan chu topic of cancer hi ka ngai luwa enga tinge ka ngai lut ka ti chuanin kan bible a christian te bible a nge me hianin lalpan ami te chu khovel ram leilia ada chati hi a omani chu wang chuan lalpa israel te pathian namthlan ami te a namthlan kan ni na israel fatak kan ni na kha alangsar ka ti a ati chiang tu ka ti lo thei lawani chu wang chuanin topic of cancer kan thlen khan ril ru kha hlim em em ma ngai to na kha chuan kan kal chho zela I champhai kan thleng ta anuam em em champhai a chuanin hei enge leilet zolte mu tur lo oma ka kalna mun re reng khan wam ka tia lok thlak ka ti a chuanin I champhai chang chuanin Zokhawthar lama te kalin Zokhawthar chang chuanin Rihdil te kan vakal ta achan chu kha Rihdil te no pang kha ka shil mol mola tun ma chan zirlai buwa teng te po no pang zirlai buwa te pon mizo zirlai buwa kha mizo rama dil lian per chu Rihdil ani a bar marama om tin kan zir thina hei voini han an la zir nge zir lo chu ka shelo ta achan chu kan pi le kan pu te na an lua ram hi barma te nen te na in zom veka ram hi chendarin kan om mai meya british hawa wang khanin British in khovel pumpui a han op awang khan British ho khan ram khamin chendara unaw te chendarin kan oma nakina chuan Israel chinlung chuak te kan ti chinlung chuak kan ti te zofa na tlak zong zong te hi chendar kan ni to ngai don lavani ti hi kaini chuan kan tlang au puya ma se chu mi hun turi ro chu engtika nge diang a hnai viau to nge alo la thleng lo nge a hun a thleng chan to don nge ti ero hi chu kanin jin siak mup mup maya namin kal asiama sanain a check nan to chuan history a in siama ni kan tiang khan hei tuna phei chuanin boundary hungte chi sang sang soyetamani chuta chuanin voini han india rama kaini chu mizoram ti bi khi chu champhai Zokhawthar chin hi india in minla huama wangin ramri achang chuan han hungte a oma han hung lote re ngei to na oma a engber nge tha a thalo bo hi soi the ni to lawa tuna kan unaw thin khatte chung khatte kan nam pui hau tam takte barmaram chungan omani ti kha atak nge in ke ma pon kan han mu ve a ri ru le ngei to na a thui hle meya Rihdil te phei chu soi to ang khan man lai kan pi le pu te pial ra lan kal don chuanin nge in Rihdil an kal thlang alo ngai thina chung te chu thon thu a kan pi le bu te thon thu a bet thlat mei teng te po kha kan han mu ani chu lo po chu atam em em a kai phe chu an soi do ni le soi tur hi ka shelu tuk lo ka soi thiam lo lian da wate u naw khwa an ti te khang te po kha bar maram ri chung o mani a nakina no pang te nen kan kala no pang tel lavin nakina rem changa kan pa te hian pension ve sela jon lek soi le te la ka video comment chen khata te po khanin pasali nei lo mi te kha min tia pasal kan nei ani ti kha ka kan soi zwai du a sipayan i wangin kan om hau theilawa posting na mun sang sang an nei wangin kan kal kwal pe to lawa vai rama posting lo lai khan kan om hau renga tuna ero chuanin a pension te hnai ve to a nakum january thla me a hian a pension ve to don ani chuwang chuanin kha kan soi zwai du ni a nakina chuan rem changa lalpan rema ti ni chuan hei zo na thlak te om na khwa te barmaram kan ti te hi tuna hian kalte pola har sa chal mai theya soi theilawa kha enge ke mani bi ka champhai kan zinte Rihdil kan kalte a khang kha e karon comment ve zwai du a lok thlak ka ti a ti chuanin Rihdil a te chuan kan han kala enge dila teng te po longin kan han chuang kwal vela ti khan thla te kan la anuam em em meya chuanin
chu ta chuanin champhai atang chuan champhai kan let le a kan thlen ina kan kal le a champhai atang chuanin ser chhip kal tur khan chu kho dang dei kho mak deuh deuh khan kan kal ta ni chu kho mak khan tia khan ni kong che deuh deuh mo kel kang te kha kan kal thlinga a ming ka chin chia ve na chan chu kel kang te chu lar em em a kel kang har na kan shat khamo khatiang khamui mun te ma se kan leng kwal lo chuan a khoi nge ka video kha a shedu kha chuan lo ve en ula hemi mami kha ti khan anwam lut tu ko konga chena chu hei kalunga le ga chu thing khon tam deuh na khwa te kha kan kalta I tun ma chon kai ni po ka u nu lat la hian thing khon hi nei china thing hi apur na sa thai em thing hi khon thum khon li te nei china ni chu mo thing hi kan nga thai em thing apur pai em ni tin deuh tho hian thing apur china ka u le hian mo kalunga ti leng khop me tiang khan e ti engkim me kha chuanin I hei ka thei ngil le to lian chiari lung leng tlang te kha kan kal ta ni anwam mai mun pakhat phei ka chu theng thodwam lu tuk video ka la ten ka sam the ka ti vel ani chu anwam lu tuka ti khan thli thot wow na mun bik ti kha omani chu mo chu tiang chan pasal thau ming te ta eng lo te I Mizoram mi ming tha ming te kha lungphun te kha an lo na ya chuan chu tiang chuan kan kal zela khoilai mun pakhata vut ta yan ti mi vuta anti mi khami ka basal tha mi huai sen apa lo chu hlau nei lo khami the khami sha reng na lungphun te ka kan ron kal pe la ti chuan kan ron kal zela darkar ma te na soidan chuan darkar kwa ai tam kan thla na ti ni chu kan thlan chung kha kong kha a che me ma chuan anuwa khan khoilai nge kha biahte kan thleng ta khonwam mai kho fai mai khata chang khan kong kha aron tha chho da ni chu biahte kha ka kalto na khwa chuan Mizoram pui ka kalto na khwa chuan biahte khwa kha ala nuam bera ala fai bera chuan I kalle ka chak khop mai a shan pa in biahte khwa shim hi kalle a han envel te kha ka chak veu mai ni chuan kha zin chanching comment ka ron comment non du shim a chan chu pakhata chuan ngati nge ka comment du ka ti na chan chu hei namin kalasia mani chu sanain a check nan to chuan history ti kha hei CIPC te pon kan sia kan soi thina chu wang chuan tuna hian chuan ram kan le in tender tlat maya apoi ka ti a boundary na min chen awanga thinlung ero hi chu in chen lo se ti hi ka du tak zeta kan thinlung ero hi chu a ero hi chuan boundary hi om lo sham sela tuna chuan khovel ram kal sia mani to wangin I ram in nam ni lovin ramin boundary asiam lo thei to lawa chumi ni wang chuanin tuna hian kai ni chu India mi kan ni a chaklama kan u naw te chu Burmese Myanmar an ni tlat mai ni chu wang chuanin khami kha ama ro chu kan thinlung hi chu nam khat kan ni na kan in pum khat nei kan sha ta tha o me ti kha ka soi du ni note bye ro le hei tun lai chu tang se mi kha kan fa pa te na vai kan no te hian kai ve do na man le o ka tia tun lai shi le nge mani chuan kha ka ron comment thei chu ni mei sela eng po ni sela u naw chul khat chuak kan ni u naw kan ni ti na ma hian kan chian hi ngai nam hi kan zir chian nga ma ngei to tura tama soi tura tama kan soi seng lawang pathian in remati ni chuan hun lo la kal zel tura aw tul na te po mani chuan karon la aw ve pop mai the ni ti te po kan soi du ni khati zong khani te se fo in ni hun man nuam fek ule